China technology nge long distance charge te mu na China hi khovel technology an sang hle China hian thalai te ramdang mi ril rulak dan an thiam hle global village a kan cheng to charge te in mulowin rin taka te tan in muwa na khol I phone a ivu anga iwa muwa thei to don ani这个越来越火我们可以直接下载播放ใครเบาหรอกมีเพียบ